Dennis te po taxi an hmu ma chuan ho duna an kalfe to nu po chuan an langoi dun wangwang an ni hi zong in ngai zon dan jidang deuh akul chi an ni ome an lai dun deuh trut buk nen lei ngai zong chia si lo in du ru ve deuh buk si hun lai ang chi khan an ladinga Dennis chuan kawi te ming ila sia kha makka ti reng nui ver ver chuan alo ti a ni e nang te chu thei hil thei ini lawalom ozan chuan alo ti ve deuh sup mi pakhat hian alo su asut nat vak lo nen a kong thleng mai chuan alo kwa man tlat maya che rang ve khop mai cowboy film ma achang tupa ang vel ani kongkama ei tur an lo zor te chu an leya an ei dun vela Dennis te in kot an thlen chuan taxi po alo tlan ta hlau mai an lo man chata timing thin khop mai la in thlahel ru deuh chung chuan an in mang tha duna in lambok chu boy nan nei le ta an chaw deuh chu an lo mu thubor bora thil khurim na deuh chuan ochkur nu chu a kai tho chu engrim ge ni ti in fitna ti chu a kai tho ani la chuan ming chiang mang lo chuan chen om ten thil an kang aniang alo ti ol sam eta eng suan ka nga nge mon kan don le chin phui ve tur lom le ti na phun sup supa a she chuak ta thut mai ai ti in fitna ti ava en ani po chuan alo she chuak chia kan thil chuan kha oi kan thei hil man moro ti in rang deuh chuan an tlan lut HK nu po chu HK lo la ho si lo boruak tot lutuk aning deuh chuan kongka te chu ava hong thul coffee te siamin bathlara chuan alo chuang chuak ve chia boruak te chu han hip deuh wangwanga a thu ha dam in chung lampo chu an lo rak chel chul mai an thuk chu an va off wata me khu chu alo zam phui chuk man to si chu chuan fire alarm chu aron tiri ta chua mai God hider po alarm ri chuan ati phusuk maya kang be chuak khonge ti in a phone atang chuan a han chui ochkura in mo ti in man mo deuh chuan a tlan liam ve ngal chutia alarm ari ta roi mai chu HK nu po chuan alo she ve a an chen om te in atanga lo chuak nge ni in a sia in la polai deuh chuan ava phei ve wata ai ina ka ngania khulwai mai enge omzia ti nawa tlan lut ve thora ochkur nu te po an lo phili boy cheng to tesla thleng chuan an chuak an lut le thul a khu wang chuan thil an mu tha thei bok si lo HK nu po chu ti tho anin su deuh bor boka bathara chuan tlan chuan tum HK nu thil mu tha thei si lo in dap vela akun du chu among chu avasuta hey enge ni eng thil chang dewin nge min su pop mai oi enge ti dan in hai vaka an relut mai hider po chu alo thleng kang chelna bur nen chuan alo tlan lut kang opang chu a humai si lo a khuro pui bok si pochkur khonge me kang chu om a khulutuk ti in nu te fitna ti korsian chu va mu me sian ne moti in avakap ta chiam maya abul vel te chu a karis ta pop mai nu ho pu an lo rak teng tung maya pakhat la in gad kania khonge kang mai chu alo ti twar boka oskur nu chuan ring deuh hian du tok te engma thil kang om lo oi ava han mak tak tu te ngei ni hlom ti nan lo in vai buana a hnung lama va en nang mo tin HK nu chu ava muta nang ni jok mo ti in mak ti deuh chuan alo chang let anin melrum ta run khop mai le an por fap to mai bok si fitna ti la chuan oi ka thi thak ka du theilo hnung lama tang chuan alo ti le lama mi te ro bia thu thlum tin in fain an hlim dun hor hle mai an chak na rei to boka daltu omlo chuan anin du tangong maya poi top lo kaushon pal hung po an thia si lo chute in lam ero me khu kara chuan boruak alo so sang to khop mai le
hei tak hi alom HK ten an hlau em a dan an tum chang kha he an chen oma te in lo lom zui ni mo tin kong dom al chung chuan fitna chuan alo ti in beng dai ro fitna keiman kan ti nge ochkur nu po chu alo sa to khop mai kil tina changa han thlir kwal vel hian heng ho hian ka fapa hi an zar buai hne so hle ani don hi khoi hmuna po hmu turan omania ngei om deuh chuan alo ti lai chuan ngei om dewa alo ti lai chuan hei longai thate min ti thinrim lo mai te o pi sevim nang hi abul chan tu ini hi ifapa po kha abul chan tu tho ka fanu hi ati buai zo vek to zo kani hi o samkir budeu chap chung chuan HK nu chuan alo chang let ve piap mai eheu ni e ifanu kha atlangwal ten an buma chuan hetiang hi athlengta ani hi ente zanlaya ruk ruang mai in he in chunga hian ilo lut ani lom ni enge heta hian ilo ti don tai thler don chuan alo aw vak mai le lamtela chu vanram tlafwala an lo la cheng dun ham boka haider chuan va bia in puojkur khongai in lo hovat teu inu le HK nu te hi anin haun salutuk alo ti chia chu an hlau thong dun hle o kan lo thleng hal don tin man mo deuh chu an tlan ho ngal ta vuna eheu ruk ru te min ti le in nei kan ei lo HK nu chuan alo ti ve le ochkur nu thinrim to lutuk chuan a hmai te chu alo va phu ta vaka fitnat bathar te khav ente thilbo te omem alo ruhman ange anti le deuh kher boka nu ho ze thizong an thil ti to lo lampanga hi chuan an lo rap thak tak zet ani hi oi ka amai don eng thil te shep nge du tok te u haider chuan alo ti ve sek boka HK nu chu homai tur chuan alo ngen lo ngoi lok te kapu kan ching fel lo ang chu kan buai na hi ti fel ani ma chuan helai mun hi ka chwa san lawang helai mun da thil thleng zong te hi han soi fia te tin ochkur nu chu en taran maya o longai tharo ka fapa adu awang hian ifanu hian khang thil zong te kha ati ta vek ani kha na thona hmuna ania ina ani boka chuan inge thil dang ila sha du enge avati bor ekhai o engma ishen ange thil thleng pal ani re lo ruwa man lok na fel fai tak atanga lo ir chuak ani hi o katupa hian hna ania a mel tha a hausa hi ani hi in eat chu ani lom ni in du chu fitnatin alo tilet bok olal pa diktak chuan ka zo mai don min lo beng dai sham te ti chuan mo kan ti dona ifa pa zo kha lom ka fanu lok pui zok chu bial nu nei lo nei anga in soi ve du si engma in she chiang lo zo ka ni hi khongai thak hlom hian bum hmang in ni kha dot ka soyem ondo do chung chuan avati let le ta shep mai tu ma hian ka fapa hi bum hmang anti theilawang ochkur nu chuan alo ti vele tu ma hian ka fanu hi gold digger anti bik theilawang ai ifa pabula khan ka fanu hi ka dadu iringem ni ka fanu te chuan bial pa fel deuh mai mel thapok si ani ishe duem doctor ania avati le deuh kher oi ente afanu chule arwalim mi pa pani mo ochkur le doctor mo fitna ti chuan alo ti zom le zat mai si HK nu po chuan ti ngai na lo she to lo ka mai don ka pot som vek meng cheu ti in thinrim deuh chuan a in thing nok to haider po chu alo hlau thong to na sa khongai in du tok te u imbwal fai phot te u chap deuh traw chung chuan alo ti to nu hola chuan lo ngoi ro tin an lo vin tuar box si HK te po chu vanram atang chuan shem huna chuan an lo thleng anin ti buai chu an va thel anu chu a chwa pui ngala an ri lui mai ochkur nu po akal son du mai si lo ochkur chuan kanu atia apom nol
fitness po chu ava pom ve le tanol anu chuan oskur chu a counseling ngal charchara khatiang manner shelo lutuk le rap thak lutuk kha kala hmungai lo oskur amo pu vek che ni kha khang thil thleng zong zong kha I thiam lo vek ani ati ni chu zak thei lo lutuk ati buan buan lai chuan pakhati chuan dikchia ama zo kha ni kha du thei chu ti in tui in pa chuan lo tui ni ve le oskur la chuan ni e kanu asoi dikchia ni chu ka thiam lo lom alo ti ol sam et mai si engtin a anlo ti rwal thata ti thinrim cheu ka du lawania in beng dai ru ka ti palani kha ati chuan khanu khan iril ru a min vek to ani kha ler box si doctor ti bok HKE lem chang thiam lal nu I ani kha du tho je chuan fitna te chuan alo ti le bor bora a kop che ani hi midang du anei an ti thul oskur ning to lutuk chuan midang du anei lo anni pon boy ve to thawania boy na hi siambel to lo teng u kaning to du tok te u khongain ti in a thau tanula local te tesla o ran sa khongai thak anti hlau vek che ani khatiro local dei ro ti na kalpui ta daya oi khatiang mishing ler deuh kha ka fapa hian anei ngamo ateu lo mai khatiang nurap thak lutuk kha ka fapa pi zona tan po ka du lo bok ti in oskur nu chu ala ang zui vak vaka HK nu po chu ala ho hlei thei bik lo bathara chuan dingin anvana satak HK oskur kha izar buaya ani e sak du awanga ni anti che ni chu ka du lo reng ti khan ka fanu kha an soyang mo nang kha Mr. Rong dik tak chui ni kha ti in aw le zora atok naktu ka ina hi iban san nga lang isyamo ibang hal turani alo ti le borbora HK in kanu milongai thalok te ti a lo khap dei atum lai chuan engma soisu iban lo chuan bursa ka swai ho khopang che ludro hoilet mi alo khan kalang che ti in thinrim deuh chuan an in zui lut zana chuan oskur le HK te chu an mu hil hlei theilo an bo ruak rit deuh wang po chu ni chuang lovin an hel hol phok lek nuam ti lungleng vel ani ber zo kang chu oskur chuan anu le anu te nar bor te chu an mu hil chiang to em ti te chu awa chian an mu hil nge le ni ti a sha chian nu chuan bathlar lampan chuan a chhuaka HK chu va bia in bathlara a nga reng thu te chu awa shil ani po chu alo munui ververa rang deuh chuan anu mu chu awa endika alo che cha mai ma se van nei thak takin a har lo hlo thom dim deuh chuan ding de hli po to chung chuan a tlan chhuak anin hmuruta chu an nu te lung oi lo dan te le an tongkam te chu anin shil ton sep sepa anni ero chu mangai na tuipuya chuang lutin an lo chiang dun vel bor mai si an hak dun bor ohole HK chu anu in lo out lo mai le ache tlata lo thon na nen amu tui thengang lo aniang an lo in ruk bo dei te po a hlau ve aniang chu zan lai ya chuan a fanu chu a lo zong a fanu pu la hu hnuanga om chu awa muta anu chuan HK alo au ve le chuan rang dewin pu la chuan oskur chu a in li lu ta topa anu chuan engei ti a tuna enge ikor hak lai nen tuyai chen tak mai tin a lo zot lo chhuak vatro idam lo mayang tin a lo au chu la oskur po tuin hnuaya chuan a lo om char nu towel min lo lak sak tin anu chu aw tuman om lo kha lo chhuak to pro a lo te si nu ni lo an lo kal thut thei alom thenom te hi min lo hmuange a lo ti le awang chuan man hmo deuh chuan anu chu atlan lut ngal chu vele oskur chu lo chhuakin HK chuan nun na tho lo pelu swain rang takin atlan chhuak ngal anu chuan towel chu lo pe in lutang tina lu sana oskur in chung lut po kha nute fitna ti lo har chuan a hmuthut a hlau man hle in soifia na sa hle ma se
chutia zana alo hulut nuang mai chuan thil engemaw omani ti arin tir tlata bathlara chuan ava chhuak HK lut tur chu ava muman ta hlau mai poile chia den le fia viawang oskur nu bula chuan engtin tak sui le angmo zinga chuan oskur chuan a nga reng tu chu HK chu alo message a chhuak tur chu anu chuan lo chel dingin in thar lua tur en dun tur chuan alo som ma se HK chuan poisa ane ri lo thu chu chuan lama alo siam zaya anu la chuan poisa lama chuan boina tur om lo alo ti box si na ka kal photanga nakina I man huna min lo shil mai ro o ti na kal san tadaya sarder po chuan HK nu chu va bia in mu puya chuan ava soma HK birthday an lom dan tur te chu azota anu chuan hun om lo thu le rahman na fil fai tak po an siam thei lo thu te chung ko chei khom an tum thu te chu alo shil sarder chuan chu hun rem chang tak mai chu lo chu fatin keiman a mun tur te le program zong te chu kalo buai pui ve kange HK na thei ngil to ngai hau lo tur birthday siam sak kadu ani in tan chuan a buai thlak zo kang ka kuta da mai ro u alo ti ta zaya anu po chu alo lim khop mai levent po azing jan lunglen alo twar thiam lo hle chu lo ni in aron tho lungleng ngal em top mai ani chansu thilda te chu alo ruak hwai mai si chaplo chau chuan a ha te chu anot chansu bakil te lo tlabal mai a hmu te chuan a hnuk ati ul deuh tlata hetiang chuan rei adam zo don tlat lowin a in hria ni che kang chu chansu du danang chuan a fanu chu an chanchin shil mai te chu adu ve ta ngam le ta kang mo a fanu chuan thei tui a hop record kora a en kiau mai leven po chu azam chhele to hle tuite chu a in seka a fanu chuan kapa enge min shil du inem ni alo ti khau mai englo ania thil hanti lema boite englo ania atirin pathianin khovel asiama ti atang chuan a chan kwala eden huana evile adamate asoilut mipa le mechia chu omdun tur an ni thu te ma se mi then khat chu ama anga kopui nei lo an ni dan te entir nan zo te chu a mang kwal vela a soi pe hel kwal na samai mai a fanula chuan alo en kara ani chuan kapa nang te chu imal hleinem ke ka oma ibial nu sister chansu po a oman lom ni alo ti takeu mai a style ang khan han om le ria engtin nge chu tianga chansu nen kan in ngai zong ani ti te chu irin theya apa chuan alo zot let ke chuan she thiam lowe ma se kanu ina sha lom aring hel dei to cheu lom man dewa chang khan ke pon ka ring ve alo ti ve li a apa chuan sister chansu bul chan vekania min du lutuka min zui renga min ti a zo vekalom ka hnar chuan a thinrim ka hlau bok sia chuan anu deuh kha chuan ka du ve ta top ti in alo in soibo na samaya ma se a fanu te chuan ain ang reng alom kapa alo ti le khau bok si ni ama khop mai alo ti le supa a fanu chuan a ma a goseka chansu nen mi inan hmu tum cheu khan dot min shil awangin kalunga oilo alo ti tarewa apa po ain thiam lo chansu bok chu amo pu le tavika tilung oilo cheka du lo min ngai dam ro ati chuan a fanu chuan ole kapa ma se nupui chu min nei san su o unau nu le unau padang te ka du lawania alo ti chuan te reng mai ka fanu lungai su ti in avakwa chansu muvat achak thu te chu jenep chuan alo shil ve nge ya an hlimpa fa ve hle oskur tembaron va thlen chuan gizem chuan lawyer hakanan aruma anga thu te chu alo shil vata oskur chuan restaurant har I thona tur chungchang kha ania enge chanchin ka wangai venange ati chuan HK po chu alo phur hle Mr Hakan chuan a hmun ma zon thula har satna an nei thu te chu alo shila million thumlai an hlo to thu le
hon vat an ngai tho thu te chu an soi duna an ti dan tur ve reng ani awang chuan HK chanchin le experience kim chang chu a file in alo pe boka photogenic reuh ve alo ti vei sup a biodata han en chian chuan atuk mai chu HK birthday ani ti chu azuk mu achang tu pa che thun tak ani surprise ve ngei chu angai do ne ti in alo phur ve sur hle Sarder po HK birthday surprise na mun tur vel chu uluk fashion chuan alo en kwal vel dandana July mun chuan alung adum tabuka amana buai su ingkima tha thei angber le moi thei angber kha kadu ani top mai ati tawata Mr. Torga mutur chuan aluta alo omlo awang chuan office a chuan alo ngaka dokana ochkur thalak chuan na chanchin bu chu awamu chiar velin Mr. Tolga nin chuan anin sia chu mak ati hle HK le ochkur chu thilpoi mo soidunin office a chuan an lo ti asam te chu lo chul sakin anin du don cha ti chuan paplo alo lu thut an chilai hle paplo po chu alo lai ve tho mai nuam bik vak chuang lawang in thla sung deuh chuan eng emo office chu ate deuh thu te chu soinuain ka chuak thei ngem ati ta topa ochkur la chuan I tha em alo ti o tia chan chuan I chuak thei alo ti chu rang deuh chuan a chuak HK po alo zak ngat khop mai ochkur po chu HK ni na an len dun na ma saber chu choi dun puina mun tur atan chuan thlangin siam dang lama chei moi tur chuan an hisab vel na sakhop maya thei top chu a chwa ve ngei don HK point ochkur aruma athalak le birthday lo in chen sia amu chuan ochkur chuan a surprise ve ngei don ani ti chu alo ring ru ve dewa arukin alo phur ve em bok mi pahnih in surprise an tum sia eng tak chu thleng zelang mo ochkur nu po alo mang ang nilo ka she thiam nei nuai to lo ka buai zo vek to anu in bial pa anei ati boxi ka fa pa la in anei lo ati boxi ma se nangin ni zana pula tuyan cheng dun tuidung an chhir du ne iti le boxi ti im buai deuh chuan fitna ti chu alo zot molmula o sevim enge moi buai viau le chhanna pahnih chia HK nu indot asoi emo HK chuan doctor mureng chungin ifapai hi apum ani mai alom zaizir meu chuan alo chang let ve thonga malak dan tur te chu anrel dun le ta ol sam lutuk HK ni na dik takhi ochkur kan hmu tir vat angai ani fitna ti chuan alo ti zungzunga HK le doctor in mulai man fu chu an plan dia tan chuan an pom fel le tamya mai ochkur nu phurlu tuk chuan an ice cream elai po chu ngai twa lo chuan a thopui ngal thora nute fitna ti la in alo uina samaya bol nen chuan ei pa in azui taklop lopa uzan po theidora kalin avale chawa Dennis city office a chuan vakalin basket khat chuan ava pe Dennis po chu a shil hain alo lom boxi soi tur ber po shalo chuan anin nui dun le vur to a HK nu po afanu chu avamu a birthday ya a chante le apa lo chhomek te nen chlui kil hawa lom ho an tum thu te chu avashil zungzunga HK chuan ochguran surprise atum ve deuh te chu alo sharu boxi soimei tur po chu alo shalo ina changa in son chwa thwai adu thu te in a en sak moi zwal deuh te chu shilin thalak te chu a hmu paplo la chuan alo ben khon ve le do to HK nu chuan ava hmu so pa so enge sotia min lo en le kur china ti in ava zot o achang chuan zo te ang mai hian mi hi a in le kur zel alom ma se a fel lutuk aril ru a chania kanu alo ti zungzunga chuti lai chuan ochkur alo lang anu chuan alo hmu HK nang ipa le ke le chan te ba kan tel don lo o tin ochkur chu alo hu phur hle madam iphal chuan kalo thu veang chu ochkur chuan che bai pa chuan alo ti
a thut fel hnu chuan madam pe hel lovin thupuya lut ngal tamaila keile kanu te che dan awang khan ngaidam kadile engma an hre chiang lowa thil an hria chian lo wang ani an ti thinrim viawang che alo ti sok soka ni e thinrim te chu itidu inu te min ti dan ngai twa kha chuan thinrim ringot te chu ala zia lom khatiang mi kha koi theilo zo kani thinrim deuh chuan alo ti le vak vaka ilan dana changpo khan an ti thinrim hle che ani kha ma se min ring ro thil dik lo song song hi chu kalasiam thale vekang HK po hi na chang hian ban tir kher lo la in son tir po angai lo asin alo ti le zung zunga ingai dam dil na chu kapome ma se ka fanu ero hi chu ka thu ani ka in son tir don engkim hi rem changa alak theitlat tuna chuan nang I hmuna ke ka hmuna ti a hun ta HK nu chuan alo ti le khau maya a thut na te chu ti son dorin lung oilo mel deuh le mel rum deuh run chung chuan a hosan le ta a paplo la chuan en ring chung chuan a kal dan mil zel chuan alo kal ve zela HK nu chuan makati hle chan su po ala ti taw tluang zele live cha 11 chuan awanang ching kau vak vak che khai shelo mi in tlan sia kang mein in hnunga min tlan tir reng le tin awazot ngal tonga yom dan vel hi kanin dei tir te po kha anga lom tin awanui tlon vel chan su ero chuan inga vak chuan alo ngai du lo der iswang to na chuan ilet le ma na ataka chuan ing tikong ma in a thei to lo alo ti ve khawa levent la chuan in la zei deuh chuan an chhai vela jenep ka shil to sin phur deuh chuan a shil a she thiam vek to kan lei mu ho thwai don ania awati le sur sura ma se arin angin chan su chu alo lom hmel lem vak si lo mak ati hle mana shil ro ka ti lai chi khan shil dei to tor che lom chan su ina ti chuan ka shil to alom tu na enge thil dang I du bel ti in mak ti mel deuh chuan a zot engma ka du lo inga tinge leaf kha ilo khoi danglam ti in thinrim deuh chuan chan su chuan akal san ta daya oskur nu te po afa pabula HK in doctor ngai zong ani thu shil tur chuan man hmo deuh chuan an vakal HK hlau thong meng pharna salu tuk tur ka hmu chak to an tilu dun borbora oskur nga pa chuan thil an lo ei tuam tuama a hnu deuh chuan oskur te chu an lo phei an lo in kwa phei deuh chial mai le ngala chibai te an lo buk anin lak thoven mai thu te chu anu chuan alo shil HK I khwa si kem ni ivanom lo hmel ve ti in fitness chuan alo zot khera ka tha lom ka dam lo hmelem ni kaluana dewa chu wanga niang alo ti oi ana tur chu ania lom zandria pula chen te chuan a oma lom nui lui har chung chuan fitness chuan alo chang min lo hmu ni mo osgur nen khan kan tlapala arwalin ania HK chuan lo ti sok soka o ani chuan midang I hmu po in pula chuan itlak pui fo lo mo fitness ti chuan lo ti deuh khera kawa she thiam lo ve midang ka date ngai lo tin pakhatin alo chang ve le e heu kawa bo to ve kan she swal nge do tan soi jok an lo ti le a oskur te chuan thil om sia chu an zot anu ina soi lom doctor nen anin ngai zong atia lom anu chuan alo chang kanu in mo a she swal aniang midang ka nei lo HK na lo ti le vata fitness chuan e heu chu inu chu dot asoi itina ni mo alo ti le zia si bialpa ini ring te chuan oskur bula enge ila ti ringa an lo ti le chuan HK chuan in she swal ani chu na kawa thok le to photange ti in akal san ta daya ten omreu lutuk oskur nu chuan ala ti zui sham ka shil to cheu kha HK hi ngatinge khati khan in ti vak vak china ti to su oskur chuan alo ti chuan engma kan soi lo kha in tin nge kan ti ro fitness
anu ina lom soi doctor nen anin ngai zong atia lom alo ti le tat box si anu chuan a hre swal po ani ve thei thawa lom kanu pakhat chuan alo ti le hluaya enga tinge enga tan nge do te chu a soi ngotanga o engpo ni se HG in ani lo ati te chuan ani lo ani mai lom anu chuan in soi fia pa chuan alo ti ol sameta o skur po in local hnai te u HG in midang a date lo na chan chu keima nen hian kan in date lom alo ti tamaya an phuzuk mai kha engkim hi atak taka achang mayang ti ka hlau em khamo fitna ti chuan alo ti wata tak tak mo anuin alo ti chuan ni e monu tur angin lo chi tong cheu lo chhai boy to su o ka ngen cheu ni chu oskur chuan alo ti anu chuan ma se anu in midang anei atia lom ani te chuan abum dai thei che sin engtin nge isha tang ati lai chuan kanu khongain ani lo ka ti chu ati le chuan anu chu alo phusok mai angai dan ni lo lutuk le thil soi tu she box si lo chuan grip te chu a ei ta mok moka Sardar chuan chan su chu HG pian chamlom na atan chuan somna te chu avathon thlapa chan su po chu alo phur to hle Dennis ero chu angai angam zan lo ative ma mai in ka sia zanria voi khat po an lei chuak si lova anin date box si lo alo ti chuan ma se enge poi tu ma atina chuang hlei nem kana chuang lova nang po ina chuang lova a holu tuk present tur le sakang chan su chuan alo ti le sok soka oskur nu po chuan chwa pa chuan ril ru ha mel deuh chuan han hui deuh pap papa HG mel khai lo mu em fitna ti chuan alo ti ve thunga mu e ma se enge om zia om chuang a phat fel der tho kha ka fa pamol lutuk lein alo oi le mia to box si enge kan ti ta kang alo ti le chul to a lungai su chiang takin anin hulai tak kha thla kan la anga chu kan thon mai do na lom oi to em ang tin fitna ti chuan rem alo rat pui le zung zunga oskur nu po chu alo phur thar le ta sur mai until ti tur po a hming an wa ta thlap maya tun tum chu checking copra an ti ta mya mai eng tak ang zelang mo a phawwa ka hian an tham ral zel mai chu ania an buai ve thei te lul nen God Hider po Black Maroon Channela Mr. Wrong drama chu munom ti deuh chuan alo en meka chuti lai tak chuan HK pa chuan adara alo chel a phu chiang kher mai a phone po chu a vor tanol meya alat la zui ma se wa nei thlak takin a ke lo hlawa alom hle tungi a hmu du a zo chuan HK alo ti chu a engama a ma chuan alo thik le ngal topa tunge ini engatan nge iti inva in close om ve ti te chuan alo zot le du a unala chuan a one big pack ma the chung chuan close over apa ka ni miawa alo ti vele chhar chhara chu vele a kut te chu la in a fo sak ta vela kapa ang thoinia lom kapa te alo ti vela HG nu po an pa ne na anin mu chu an hlim hle a sardaran somna kat alo thon te chu an endu na an fanu in mi thatak atong ni anga in an hlim hle nu ho bazar ze thi zong an lei nem thin te mamo mai ba ka lamamo le zel tur te nen lam hian lei angai thin bok atin ani God Hider chuan alo bewata fitna ti chuan kumsom ni pariat nupui nei lo ti in alo ring dik le thora engtin nge isha ta Hideran alo ti chuan oi soidu su meter zan hi ahla chang po hian mo nupui pasal la nei lo te hi chu ka shengal chat chat theilom ti na lo in soi theina sa a in soi theina a thing e oskur nu chuan alo khap God chuan HG pa lo zin thu te chu alo shil ve rungata ngai tuan na thar an nei pha ta God ania hotel lut le chuak zong zong te chu atlang puin a shevek don ni ti te chu an ngai tua chuak doctor pa nge mai po kha alo sha thlau chuan an zong chuak thuai don ani helai hotela lut le chuak he chu i she hne so via wang a ti in an lo zot
ga thaider la chuan sawa takngel po ka sha puina lo te chuan an lo thlok lut ngai lo a lo ti deuh vurvura SK hi isha turo ani chuan abial pa po isyang a tin an zot ta o voi kha chu alo kal to alom ma se lu tir ka phal lawa ka sha chiang tla to lo serkan nge serjan nge chutiang lam chu ani alo ti tadaya fitna chuan lungai su he thalak hi han en la isha chuak thei mayang ti in gizami thla alak sak chu a hmu haidar chuan chelo ati mai mai khopa nui vun vun chung chuan a en ta do do mai chu vele chuan an ni la chuan ngai twa ro an lo ti vane thak takin Dr. Sardar Ostuk alo ti chuak tanal maya chu vele chuan a phone chu an lak sak wata man hmo deuh chuan an tlan san ta dor mai Dennis te chuan thil ei pa in HK chu an va hmu a pian chamlom puina thil pek an leite chu an pe ozan po alo chuak rang ve khop mai Osgur la chuan alo fiam chena enge itei kwal chena engin nge lo ti buai deuh che chauka tanga i lo chua chen le eitur po isiam man meu lo chu ani kha a alo ti deuh khera o an thil ei lai ti hi enangai ve lom tui an ti le ti lo te po kan shat atul ve buk alom ozan chuan alo in soi fia ve na sa chung ai chuan ipals ke endik angai zo kani kha Oskur chuan alo ti le shama HK pian cham an lom dan tur te chu an soi hawa HK chuan anu in choi khom adu thu a shil te chu asuya anni pani po chuan Sardar and surprise atum vel te chu an shil ngam lova Dennis chuan midang nen ruam man na in lo siam em ni ti in azota HK ero chuan Osguran surprise atum le tum lo alasha chian lo awang le abula engma asoi lo awang chuan chiang tak chuan a soi ngam si lo nei lo ve chu tiang ruam man na engma midang nen kan siam lo alo ti maya ma se min surprise don tla ta shat na ka nei ati chuan chan su chuan HK Osgur so ilo be sengu tangi o mille rutuk ani kha thengil mia su iriru ti na sakang che kati kha alo ti lia HK chuan nilove gizem po ni theya paplo po ni theya lom alo ti zunga Osgur la chuan akha to khian alo vai zau zawa alo thlek vel thul achang le alo bi ruk san vel thul HK chuan ui zalu tuk chuan atui in lai te chu a phu tir thata nula ho ero chuan levent le chansu chungchang te chu an lo soi hawa levent chu ti tau khum to lova be thale to mai tur chuan an lo shil hei tu na te chuan i du ber po i hmu to a fanun he na po an chan chin te po chu a shil vek to ani lom ni him takin om dun le to ro u adu che ani ti te chu a chiang to reng alom mangai lo che sela chuan i du zon ti puitling lo hian a kal san dei to ang che chu HK na lo ti chuan chan su po chuan dik chu ati ve hle tikhan lo ei ro u in chunga ka valut luk ange HK in ati chuan o valut ro ke ni po kan lo lut ve watang te ni si chuan a lo chang wata o le local vat ru o helai chang chuan chauka a hla e mai HK chuan Dennis chu awa fiam deuh nge ya Dennis chuan a lo kheu an nui ho dara Osgur le HK chudun chu thil an lo in zo chi khle a Osgur chuan makti deuh mai ka neya enga tinge inu khan Sardar nen khan anin ngai zong alo ti te ngot le nge ni a ka shat lo hian thil alo om reng zo kem ni tin azot dek ka engtin mo HK chuan por deuh chuan alo ti a inin hmu to em ni ka ti mai alom pakhatan alo ti Osgur thil oi om lo deuh hi soi to te su min ring hela ni mo ring hel lawe ani em ni ka tirngo talom pangpar te kha lo thon cheu che kha o pangpar vel mei te kha lom via wila chuan ni zan thil te kha athleng top nang HK chuan thin rim deuh chuan alo ti ka fiam thu mai ni kha Osgur chuan alo ti tadaya khatiang fiam thu na chi po ani lo min te hlau thong lu tu ka lom
I thin rim emaw ka tia HK chuan alo ti ve le a engpawh ni se hmangaina hi a pawimawh bera chu kan inkara a awm te chuan a tawk mai ani lawm ni tiin an nui dun leh vur tawh a coachkur nu te pawh Mr. Google a hnenah chuan Sardar hming te chu chhulutin a thlalak te chu an lo dil ve leh tangat ngat mai le